Kan chairman sawi khan kei hi Silal Tanpuia, Aizawl Chanmari awm ka ni a, Mosia Agency neitu ka ni ve a. Tichuan hei Zoram siamthatna tura ka lo vei ve em em thin, rawngbawlna pawimawh bera ka ngaih thin a ni a, chumi puang zar thei tura vawiinnia Pathianin hun tha leh ka nunna chak lo tak min humhim sak avangin a hmasain Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Tichuanin he ka hmalakna a min tawiawmtute Pu PC Biaksiama leh Pu Andrew Lalawmpuia te, tin Pu Vanromuaia te min tawiawmna avangin ka lawm a. Tin chumi aih bakah Ram tana mi tangkai em em kan chanchin bumite leh YouTuber te vawiinnia he ram siampui tura hetiang anga hun i rawn hmang hi inchungah ka lawm em em bawk a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Awle hun hmasa in lo hmang tawh a, in mawng te pawh kha mang tih a hlauhawm a, hun kan han hmang zung zung mai anga tah chuanin vawiinni hi Ih kan chairman sawi ang khanin ah a a khuh hawn na chauh a nia, chutah chuanin hei ih cassette kan siam ta a, policy 14 ih ngaihdan te nen sawina ka nei a, chu chu chumi tlang zarhna tur chu a ni vawiin hi. Chu policy tlang zarhna chu ih a nih avang chuanin. Vawiin chuan zawhna hi tam lutuk an awm thei lova, amar chu he mi nitin tlai dar sarih tlai dar sarih chu chu dah thar zia aniang a, chumi kan dah thar chu kan dah thar zawh a an hawn ve leh an hawn hnuah chuan youtuber te leh engemaw channel nei te chuan an duh chuan a lak chhawn theih nghal a kha kha a inthlahrun awm lo a ni tih kha lo hre nghal bawk tau la. Tichuanin ih khatiang kha kan tih zawh hunah ni 14 chhung chawlhni tel lovin hun kan hmang dawn ni chu. Chumi hnuah chuanin ih zawhna leh chhanna tak tak chu chutih hunah chuan kan nei dawn ni. Chutah chuan zawh loh tur pawh awm lo chinin kan inzawt ang tih ta ila a pawi awm lo ve. Eng pawh ni se tun tumah hi chuanin chu mi khuh hunna tur chauh ni avang chuanin zawh tur awm a inngaih te kha kan thusawi zingah lo tel reng thei a. Chuvang chuanin tul loah khan ka inhnuh hnawk ang tih a hlauhawm a. Kan sawi tur zawng zawng nakinah inngaihthlak hnuah chuanin zawh tur awm in hriat ang ang te lo chhinchhiahin nakinah press conference lian zawk leh zau zawk kan la nei turah ngai ila, chutiang tur chuan kan thinlung te kan inbuatsaih dawn nia tih kha kan thuhma tan kan sawi duh a ni. Awle, kan tan nghal mai nga, tun tumah hian ka policy te rawn puan zar ka tum a, hei hi zpm dona lam ni lovin Zpm chu ram leh hnam ram leh hnam dinchhuahna thlentu party inngahna tlak a nih theihna atan hmalakna a ni tih min lo hriatsak ka duh a ni. Mihring nunah hian chhungkua emaw nupa emaw party ah te pawh ngaihdan inang lo a awm fo thin a, chu ngaihdan inang lo te atang chuan han sawi ho va, Ngaihdan tha leh fing zawk te a lo chhuak thin a, chutiang ang fawmkhawm thiam te chu mi fing leh mi hlawhtling an lo ni thin ni. Chuvang chuan tun tuma kan thuan puan tur te pawh hi kan party hian hlawkpui nan a hman ngei ka duhin kan beisei bawk a ni. Tun tuma ka policy rawn puan tur te hi Zoram dinchhuahna atan inngahna tlak niin ka hria a, ngaithlatuten ngun taka lo chhut a, lo zir chiang theuh turin ka sawm tak zet cheu a. Kut hnathawh a a ni satliah mai lova, awlsam leh hlawk zawka kan thawh dan tur a ni tih kha he ka thupuan tura hi in lo hriat pawh ka duh a ni. Hetianga kalphung thar puan zar a nih chhan chu Zpm policy duannaah khan chiangkuang taka sawi a ni tawh a, chu chu Policy-ah hmangin kan kalpui dawn emaw kan tih lai khan hnawl a lo ni leh ta si a. Zpm mipuite leh Zoram mipuiten tuna kan sorkar hmalak dan policy Policy rawn puan te hi ngun taka in lo khaikhin a, a enge hman tlak zawk tih te, ram tan enge chhenfak awm zawk ang tih te in lo buk ka duh a. He ram tana tha tur leh kan dinchhuahpui ngeina tur a ni thei em tih leh tuna kan kal dan mek nena a enge tha zawk ang tih min lo khaikhin sak turin kan sawm bawk cheu a ni. Hetianga ka policy te hnawl a lo nih tak siah chuan kan sorkar hi term chanve ngaichang phawt ila i lo chawl rih teh ang ka ti a. Tichuan policy mumal leh inngahna tlak te an lo nei a nih chuan ka chawlhsan thei tihna a ni mai a. Amaherawhchu an nei lem lo nia a lan chuan Rawngbawlna pawimawh tak a ni si a, rawn au chhuah leh hi ka tih leh turah ngaiin tun tumah hian ka rawn au chhuak leh ta a ni tih kha min lo hriatsak bawk dawn nia. Kan hotuten thil tha beisei awm tak te min sawi hmuh thin a, tin ram dang Ram dang hlawhtlinna ropui tak tak te pawh min sawi hmuh thin a, tin mithiam an rawn tur thu te pawh min hrilh fo thin a, tin budget ah chutiang ang an zawn chhuah te chu dah a, chutianga hnathawk tur te chuan an sawi thin a, amaherawh chu an sawi ang a ni leh lem thin lo va. Chutia an sawi hnuah chuan kan ram nawmzia te nasa takin min sawi khum thin kha a ni a. Amah chu tiang chu ni leh lem thin lo va, sorkarna kan han nei tir a, kan beisei ang a pha leh thin lo va, tichuan mipui te chu beidawngin kan awm phah thin a nih kha. Chuvang chuanin he party leh ram tana kan policy kan ngaihtuahnaah hian Kan insakna atana kan choka leh kan tui khawihna inkar vela kan ngaihtuahna sen zat pawh hi kan seng ngai hlawm lo mi chu ka ti a, a chhan chu policy kan duan hi a tawi thin lutuk a ni. Chuvang chuan inhlan tlak a ni lova, anmahni ngei pawhin hman la dawn a, hma lak ngaihna hi an hre leh ngai tawh thin lo a ni. Chutiang chu a nih avang chuan vawiin niah hian party tin te pawh he zpm mai ni lo, Party tin te pawh hian ngaihdan thar hmanga ruahmanna thar nena kalphung thar kan set chhuah hi a pawimawh hlein ka hria a. Chuvang chuanin he zpm aia kalphung thar nasa zawk te pawh rawn duang chhuak a, party tin te hian ram leh hnap tana inelna sang zawk nei tura kan inbuatsaih a ngai a ni tih pawh Zorama party awm zawng zawng te kan sawm duh bawk a ni. Plan thar tha tak siam tur hian a veitu leh luhchilh pei nih hi a tha ber em aw ka ti ta a, a chhan chu entawn tur a awm ngai si lo va. Chuvang chuan by heart avanga zir sang ringawt tana chuan a harsa deuh niin a lang. A hun leh a hmun zir te a ngai a, a hmang tangkai puitu tur te hriatthiam zawng te a ngai a, a awlsam zawk dan hrang hrang te chhut chhuah a ngai thin a. Chuvang chuanin plan mumal tak neih hi kan mithiam te pawh hian an harsat niin ka hria. Chuvang chuan a taka thawktu te zawk hianin plan mumal hi an nei thei thin zawk mi chaw tihna te pawh hi ka neih phah a. A chhan chu hei leh chen hi kan mithiam te kan ti thin a, amah chu vawiin thleng hian he ram tana chhen fak awm leh beisei awm plan hi min la chher chhuah sak loh avang hian chu chu ngaihtuahna te pawh a awm rum rum a ni tih kha kan sawi zau zawk a ni. Awle, tunah chuan kan sorkar kum thum hmel kan lo hmu tan ta a, kei chuan kalphung thar ka la hmu lo, mipui ngaihdan pawh a nih hmel. A chhan chu AMC inthlan hma lam zawng khan vawi tam tak inthlanna kan lo hmachhawn a, zpm ang chuanin kan tla fai vek a ni tih kha. a hrechiangtu in ni a. Kha kha a nihna takah chuan sawrkar par vul zual lai tak a ni a, a zahthlak a ni. Kha khanin mite min hmuh dan a ti chiang a, kan kalphungah kan chiang lo in tih pawh kha khan a ti chiangin ka hria. Chuvang chuain khatiang thil kha tun hnuah a thlen tawh loh nan ngaihdan mumal kan neih a ngai ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuain tunah chuan tun hnuah IMC pawh Kan tih that vang ni lovin IMC hmasa te an tih that tawk lo vang maia hlawhtling niin mi ten min sawi hi a dik khat niin kei pawn ka hmu deuh a. Chuvang chuanin heng te pawh hi kan insiam thatna atana hun tha kan nei tih kan inhriat a pawimawh a, inthlanpui dawn hnaih te chu ni sela insiam tha lehna hun a awm tawh lo va. Amah chu sorkar tir lam a nih avangin Pathian malsawmna dawn theihna hun chan tha kan nei a, insiam tha a, hun kal zel tana ram mipuite tana chhenfak awm ni tura inbuatsaihna hun tha kan neih hi kan bawhpelh loh a pawimawh hlein ka hria tih kha kan sawi duh bawk a ni. Sorkar hlawhtling leh ropui chuan enge an tih thin kan tih chuan ram mipuite hnenah hnathawh tur tha a tam thei ang ber an pe thin a. Chu hnathawh tur tha kan tih chu Zoram khawvela mi tam tak ngaihtuahna chuan sorkar hnathawh ang te pawh hi a lo an lo ngai mai thei a ni lo, contract hna pawh a ni lo. A bik takin ram economy siam that a, tichuan kan leilung hausak te pawh hmang tangkai a, chutianga mipuite tana hna tha pek chu Sorkar tha te tih dan thin a ni a, chutiang tura keini pawh kal kan tum hi a tul hle a ni. Tuna kan hming that ve na chu policy vang ni tawh lovin mimal minister te thahnem ngaihna vang a ni a, a lawmawm tho ve. Amaherawhchu kan hriat tur chu Kawng tha tak nei ta ila, electric tha pawh nei ta ila, damdawi in tha neiin buhfai tawp te pawh ei khawp nei mah ila, hnathawh tur kan tha lai te kan pek si loh chuan khawlaia vah dual dual leh ruihhlo tih leh nawmsit pawlna bak kha kan hma bak leh chuang dawn lo a ni. Chuvang chuan hnathawhna hian mihring nunah hianin enge chhelna te, remhriatna te, tumruhna te, mahni rintawkna te a nei thin a. Chuvang chuanin chutiang nei thei tur chuan vawiinnia kan mipuite hi kan buatsaih a kan kaihhruai a ngai ni tih kha kan hriat ka duh tak zet a ni. Zpm chu kan lang tlang tur a ni kan ti a nih kha. A dum chu a dum a ni tur a ni a, a var chu a var a ni tur kan tih kha. Chuvangin kan tih that loh sawimawi te hi kan tih ve tur lo, fak tlak loh Kan infak te hi a zpm lo a ni. Chuvang chuan hetiang ti tur phei chuan keimah phei chuan beisei tur a awm lo a ni tih pawh inhriat ka duh. Tichuan President leh CM nih kawp thei loh kan han tih thin te pawh kha mi pakhat lal lutuk a awm hi a tha lo a ni tih hun kal tawh tan kan hmu a. Tichuan engpawh ni se Inhniala inhau tawn ngam tura lal bik awm lova kan insiam a pawimawh ti a kan ti a, chuvang chuain mipui sawrkar a nihna tur a lanna a ni a, chuvang chuan CM leh President kan nei kawp tir lo ta a nih kha, chutiang chuan tun hnuah pawh kan kal zel tura Ngai ta ila, political party kan nih chuan policy hi kan buaipui ber ni awm tak a ni a, mahse party office thutkhawmnaah hian tun hma tang hian ka leng ka leng ru zeuh zeuh thin a, amaherawh chu Policy sawi ho hi a awm ngai reng reng lo mai a, a mak hi ka ti thin a. Tun hma chuan mi party chhunga an thut khawm hian policy an an sawi khawm thin ah hian ka ngai thin ni. Chu chu tel ve ka chak chhan pawh a ni thin a. Amar chu chutiang chu a ni reng reng lo mai a. Chu lam ai chuan thil ho te te ti mai ang leh ah unit leh eng emaw inkar thu ver ther tak tak te sawi hona hunah hian kan hmang mah thin ka hria a. Hei hi engvang nge ni ang aw ka tia, chu chu ZEM pawh kan bang chuang lo a ni. Chu chu kan kalphung a ni a, hetah hian kan hruaitute hian policy ah hian an tui tak tak lo a niang a tih ngaihdan min neih tir a. A chhan chu kan hruaitute tuina chu ni se mipui pawn an tui ang. A chhan chu zan lama an suang tuahna te kha mipui an rawn that ang a, enge tha zawk te a rawn chhawp chhuak ang a, chu chu party mipui ten kan lo khel thin tur a ni a. Mahse chutiang rawn chhawp chhuah reng reng awm ngai lo va, chutiang chuanin party office ah hian a nghah hian a nghak tlawk tlawk hi a ni mai a, khatiang lam policy lam phei chu sawi ho hi a awm ngai thin lo hi a mak ka ti a, hetiang ang hi kan tuipui ber tur a ni tih hi party lo din chhan tur a ni tih pawh hi kan hai ta emi chu te hi ka ti deuh hial thin a ni. Awle, heng kan policy kan ngaihdan ka rawn puan chhuah te hi naktuk dar sarih PM atangin chawlhni tlai tel lovin thupui pakhat zelin thupui 14 rawn puan chhuah a ni dawn a. Policy mumal tak kan nuan chhuah atanga hma kan lak loh chuan kan ram hian hmasawnna leh dinchhuahna tak tak kan nei ngai dawn lo a ni tih hria a, ngun taka min lo ngaihthlak sak a, min lo chhutpui turin Pathian leh kan ram tan Zoram mipuite ka sawm tak zet cheu a ni tih kha kan sawi theih ni sela tichuain Aw, kha kha ni rawh se. Awle, tikhan Pu Tanpuia chuanin a policy a rawn tlang zarh a ni ta a, tichuanin naktuk zan atangin tlai dar sarih a channel atangin a rawn chhuak thin. Pu Si Laltanpuia a ni tih kha kan hria a, naktuk zan dar sarih atangin he policy Video a ngaihthlak theih a ni dawn a ni. Tunah khan a rawn a policy tlangpui a rawn zam chhuak ta a, zawhna te kan nei em? Zawhna leh chhanna hun te pawh kan lo hawng nghal ta se la tha nge. Tunah zpm ah hian enge chanvo la chelh mek? Consultant aw leh PAC ah ka awm a. Ni e. ZPM atanga chhuak si loin a chhung atangin ti hian ral atangin media kal tlangin ZPM ka nei chak hna kha thawi tum nge a chhan chu party chhungah te chuan party tunah pawh consultant a ni a, consultant an dah dah dan khi te chu pawimawh em em a PAC pawh a lo rei nasa a ni a, chuti chung chuan thusawina hun te i chang pha ve ngai lo nge a hruaitu chhungah hian i ta tum vak lo a media kal tlangin ti hian ve nge a than hian i rawn che ta A tha tha aw. I committee ko na hi ka dawng reng a, mahse ka chawlhsan ka tih kha. A chhan chu committee a ka tel ve chuan a dik tak chuan ka thu kha a tlu leh thin a ni. A dik avangin amah chu kha kha kan hotuten kalpui an ti leh thin si lo va, a taka kalpui tu zingah khan Ka tel bawk chuan si lo vang khain eng pawh ni se mumal lo taka kalpui ai chuan ka tel lo mai nge, ka lo chawl reng a tiin ka chawl ta char char a, committee pawh ka kal ngai lo va, tichuan kan ral thlir phawt a, in duh angin ram chu siam phawt teh u, tum phawt teh u ka ti a, amaherawh chu ka rin dan chuan an hlawhchham hi ka ring sa hrim hrim, chu chu kan kal tawh dan atanga ka hmuh dan a ni. Chuvang chuan tunah hianin kalphung thar tak tak chu hmang tangkai tawh turin kan party mipuite pawh ka beisei a, chutiang ngaihtuahna hmang tur chuan lo inpuahchah turin ka ngen bawk a ni. Chuanin. Aw. Aw ka chawlhsan a, amah chu tunah hian 14 Kan han project 14 kan sawi chhuah hnuah chuan press conference kan nei leng a, tah chuan zawhna zau zawk kha tah chuan a awm turah beisei la. Chumi zawhah chuan party lam chu ka hawi leh ang Pathian rem a tih chuan engpawh ni se khalai kha chu a tla chawp ang zela kal tur te pawh a niin sen awm ang a, amaherawhchu chu party ah chuan chumi hnuah chuanin ka intar lut ang tih hi ka ring. thahnem ngai taka opposition in nih lai pawh lo bei thin tawh a ni ta a ni. Chu chumi ngaihtuah chuan tuna kan hotute kal dan hi chu a fuh lo tihna kha i nei a ni ber a. Nei ni e. A ni leh chuan kal zel dan han thlir hian Sangni leh Sawmhnih pariat hi eng nge hmabak an neih dana i hmuh dan? Tuna ang tun anga an kal zel nih chuan an tan hian beisei tur a awmin ka ring lo. Chu chu sorkar tirh atang khan a lang reng tawh. Tunah hi chuan sorkar mek an nih avangin bomb an la hlawh mai mai chauhah ka ngai a. Chuvang chuan chutiang anga han phuar bet zel turin project mumal, plan mumal engmah a awm lo nia ka hmu. A ni leh tuna i channel tih chhuahna tur hming hi min hrilh theih chuan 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 lo ti chhuak ta la, party lam atang hian eng emawni rawn khakna te emaw kha zing kha awm ta se engtin nge i tih? Ka channel hming kha Silal Tanpuia a nia, khalai kha chu eng pawh ni se ram tana thil tha a nih hi chuanin i kalpui mai zel hi a tul anga kalpui mai zel hi kei chu ka tih dan a nia, an ni rawn ngaimawh leh mawh loh kha Ka eng to lem lo. Tichuanin kan kalpui nga kha chu a boruak ang zelin kan kal turah ka ngai mai. Ram tana thil tha ah khan kan kal dawn tan a, party chhuahsan a ngaih ka ring a. Sangawi zawrhpui nei hmel hle min zat deuh nge nei ang. Kha lam kha chu ka rilruah hian ka la eng to luai reng. Pathian in policy mumal tak min pe a, chuvang chuanin Tin, tunah hian zpm hi a bik takin han sawi zau deuh ila, zpm hi thil tha duh kalkhawm an ni tlangpui a, a bik takin unit te hi thil tha duh an ni. A chhan chu tun hmaa mla hmasa kan sorkar hma kan lo neih ah pawh khanin zpm ina WhatsApp vela kan thil tha kan han post reh reh chu unit hnathawhna zel a ni. Amah chu kan sorkar hnuai chuan khatiang kha a tam lo a ni. A chhan chu unit te chuan an hnathawh reng reng kha anmahni pawisa an budget ina a daih bak pawh kha an thawh belh mai a ni. Khatiang khawp khan hna an thawk a, an hming pawh a tha a ni. Chuvang chuan unit te hi a nih takah chuan kalphung thar duhtu te an ni a. A nihna takah chuan helai keini a hruaitu lawk lawk ho hi chu kalphung hlui hlang hi kan ni mah mah zawk. Chuvang chuan thil tha duhtute hi an tam zawk avangin zpm ah hian he ka thil puan atang chuan boruak lian tak a inmung a, kan hotute tan pawn thlauhthlak tur chi an ngaih ka ring lo. Zpm ah pawh hian zen rei viauin kan hria a, thu pawh hi thu tha deuh ni hian a lang deuh a. Tuna party hruaitute a sorkar nghettute pawh tih a sawn awm lo e, lungrual pawh hian i hria em? Eng pawh ni sela helai hi chuan tun hi chu ka chawlh lai nia, ka chawlh lai nia an chanchin hi Ka hriatpui vak lo va, nakinah ka luh hnuah chuan min zawt leuh la, kei chuan ka sawi leh pawp mai thei le tih vel a ni. Pawn lam pawh hian ni chiah lo, pawn leh chhung inkarah hian kawngka ding ang vel ka nia. Aw. Aw. Aw aw. Party thar a dang khatiang anga tui ang chi kha din mai kha i rilruk deuh em? Kei chuan rawngbawlna ah ka ngai a, hemi atang lo chuan kan ram tan beisei tur leh hlawhtlinna awm lo tih ah ka ngai a, chuvang chuan a thei ngang lo chuan a tih dan dang pawh ngaihtuah te chu a ngai mai thei. 23 inthlan hma te pawh chuan tang em em ta zirtir lo khan present a nia. Chuan kha ram veia lehkhabu ram ruk deuh lo hre te pawh kha i ziak ta. Kha lehmala ka intodelhna tur, bawnghnute ka intodelhna tur tha tak tak i ziak a. Zirtir lo ding turah khan DIH lah kut hnathawktute chanpualah khan i vawm lut ve lo hrim hrim nge ni? Vawiinah hian a va tel lo ve, a ngai khan i sawi a an awi lo nge? Ti kha hriat kha chak tawh. Policy-a kha chuanin. Ka sawi ang vek khan a kal zawk a, ka sawi kha kan mithiam rual te pawh khanin a support nan ram dang te hnathawh dan te kha an rawn sawi ve lek chauh a, rawtnak pakhat mahin an nei lo. Mithiam rual tena an rawn rawt chhun nia lang chu chang kham tih leh chang dawl tih kha a ni a. Amah chu hei chu ti lo ang u ka ti zawk a kei chuan in nghahna tlak a tling lo party dang ten min chir theh nan hmang ang. Kut hnathawktute hian tumah chung chu an hmang duh lo a ni ka ti a, amaherawh chu an lo tel ta tho va. Keia tih erawh chu a bu a rawn chhuah khan paih mumal taka a thente chu ziak lang ve tho siin mumal taka rawn tarlan kha a awm ta lo va. Chuvang chuanin tiang hian mumal taka policy leh plan reh reh chu mumal taka a indawt a, a che pakaia ruahman a ni lo chuan thil pakhat a danglam chuan kha kalphung kha a ti chhe vek thei a ni. Chuvang chuan a step by step a pawm kha a ngai si a, mahni duh duh lo zeh ve kha a rem thin lo va, chuvang chuanin tiang hianin awmze nei lovin an kal phah ta a ni. Policy lo ziak tawh a, i ram lo thlen tawh se hei hian thil a rawn sawi tawh a, khamiah khan thil ngaihdan tam tak Mizoram tan tha tur i ziak teuh a ni. Chuan ka zawh chak em em chu chu helaia han sawi chhawn te pawh ka inhre hrut deuhin ka hria. Amah chu khami ka chhiar khan khan zawh chi hi ka chak fo a, Mizoramah H vei natna an tam a, an hnual a, ka ka i rawn hmu chiang em em a, khalaia ka hriat reng ta ka chu leh ka zawh chak a chu chu tia H vei te chhinchhiah bik kha i duh a ni. H vei te kha langsar taka chhinchhiah i duh a. Langsar lo i chhinchhiah ania a rukin tumah hriat lovin helaiah an khel ah maw pen pen tui pathum a chhinchhiah a ni ta a ni ih chhut det pathum a nih chu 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 tuman hre dawn lo amah chu chu chuan kan ram HIV hi a veng dawn a ni a chhan chu mi che sual tur ang chi reng reng chuan khawi maw lo in ila tih khan dawn a ni chu chuan a veng a tuman an hre lo. Mi tam tak hianin anmahni right i ti chhia a chuti kha ti an ti a, a ni lo. Anni chauh kha right neitu an ni lo va, anni khan mi dang tih chhiat theihna right an nei a mi? An nei bik lo. Tin, helai mipui thalai te khanin bum an nih kha phalsak an ni tihna a mi? A ni lo. Chuvang chuan right kan nei tlang vek a, mi bum Phal lohna chiah kha kha khan a entir a ni. Chuvang chuan khatiang a nih chuan he HIV hi sawi rik awm leh tawh ngai lovang. A chhan chu hlauhawmah kan ngai tawh lovang. Tute pawh a inveng thei tawh ang a. Chuvang chuan hlauhawm a ni tawh loh chuan kawng sira tar zawng zawng, TV a chhuah zawng zawng ngai tawh lo, hnathawktute pawh ngai tawh lo, a enkawltu damdawi petu chiah an ngai tawh ang. Chu chu a kal phung a ni. Chuan za ah za him nghal bawk ang. Kha kha enkawl dan awl te a ni tih kha kan hriat pawimawhin ka hria.